The Magical Land of Oz anti chu Wizard lar takle a secret tree mirable to chu anen kolin amayro chu Wizard thuruk lian tak chu magic pakhat ma anei velo ma se chung te chu Madam Mirable hian thup sakin anni na le lalna hum himna na ti ani tin us mi pui te pon Wizard hi an chandam tu ang hialanga in thunei na an du luata alphaba po doibu minazong chiar theilo chu chiar tirin ma se ni chuan Wizard le Madam Mirable te chu ram satong thei te laka helna chok chuak tu berani ti chu chuakin Wizard chuan alphaba chu tho puya us ram ro rel pui turina du ma se ani na taka chuan a magic bag du nei lo chumi ratu alphaba chuan du lovin us khuatang chuan atlan chuak ta ti chuan Madam Mirable chuan alphaba chu boina zongjong chok chuak tu a puin chu tatang chuan the wicked witch ti chu lo ni ta ti chuan hun ta liam ve zelin us khopui le emerald khopui in kalpo na tur chu lo siamek in chu ta chuan ramsa ta chu na sataka chhorlui ni in an chakna ina atlin to lo chungpon an tholui tir ram rama chu ti lai tak chuan chung an chhorlui te thlunna chain chu ron chat thutin an zalen theita guard pakhat chu man mo taka ron kalin ramsa te vokatum chu a chain ken phi chhode in chu ta chuan alphaba alo ni renga ni ti an mu chuan guard te po hlawin tlan chiat an tum alphaba chu a mun phia thlok theinen chuan man mo taka zuin chung guard te po chuan man tum ve ma se an man theilo an ma ni zo kan tal boy nu chuan an tlan bo zo chuti mek lai chuan alphaba pon us lamatanga zong thlok thei sipai te an ron kal tia mu chuan atlan bo tawat chumi nu atang phei chuan us khopui chunga chuan alphaba hlona lian thar hle in mitam tak chuan ram huai le tri bayom takan ngai Madam Mirable la in a hlom zia chu khopui chunga a the dar chuai chuti mek lai chuan alphaba pun a theiang tokin Wizard le a thui roi te na us khopui an bum thu chu puan dar du ve hle in tin us khopui lama chuan Glinda ron lang ani chu alphaba thian thaber ni thin ma se us khopuya Wizard noya chuan hat poimo tak thokin us mi pui te pon alphaba elpathei tu le alphaba la katanga chan him tu an ngai Madam Mirable chuan Glinda hne na thleng thlok thei chu pe in us mi pui ten doi thiam fel anga an ngai rang theina na tin magic tiang lempo chu apetel chutia Glinda a fui mek lai chuan anau pan lai lo langin Glinda ba de ya chuan anu le paten magic tiang chu an pe a thian te chuan magic so turatin Glinda chuan tum engang ma se magic anei tlat lo ma se tlang le lama chimbal ron zam chu ama siam anga soin chumi nu chuan anu hne na doi thiam ani chak thu chu shilin ma se anu chuan doi thiam ni kherangai lo thu le za omna ngai poimo jok turina shila ti chuan Glinda po a thleng thlok thei mang chuan mi pui hne na emerald khopui ne na anin kalpo na kong thar chu hongin Captain Fiero po aron lang ani chu Glinda ne na anin hual thuron puang thut mai chu chuan Fiero ti hnol deuh ma se atilang chuak chuang lo chuta Madam Mirable chuan alphaba laka an ven him tlat tur thu te soilein mi pui te lama tang chuan alphaba chungchang chetak taka an soi hriat chuan Fiero chu thinrimi na kalson tadai Glinda hne na chuan alphaba chungchang an soi chu adu lo thu le sipai ten an tha ma nge ya zong mu wa du thu soi chuan Glinda pon chu du ve thoma se us mi pui te himna na an tianga ve phot tura chain an thin nur na te adai de nu chuan lungchim view lo tak chung chuan an in fop a hlimnan chuan Fiero pon nei tur thu chu hrilin Glinda in ani nei chuan a hlim ve ngem tia zo chuan engma soilovin an kan le ta mi pui te hne na chuan alum nan tin fireworks tam tak te chu an ka puak chuai chuaya chuta chhum zinga alphaba ron lang thut a magic manga Wizard do soi thu a puan chu chu Madam Mirable chuan thlak sak ngal vatin us khopui boral turang chuan a ron ziak chu vele mi pui chu chia in sipai te le zong thlok thei te ho chuan alphaba churam hnuai lama chuan an uma thir len te chuan man tumin vanei thlak takin alphaba ro abir man Fiero po chuan ron hmuin ma se sipai te hne na chuan let le hun to thu chu soin an kal le ta an let nu chuan alphaba po a hmangai berina chutia ve chu hrathiam lo le in lung chetak chung chuan mi zong ne na anin kom ngai thin lai te angai to alet chuti mek lai chuan alphaba naw nisa po ron langin apa thi nu chuan manskin le na chuan governor na chel tin a head guard tan chuan a bialpa bok chu arwata
tin dan thar ramsa zong zong ten zin tur chuan parmita ngai to tur thu chu puangin bokin chu thila hriat chuan nialin nisa pon au angani lo thu te soive ma se bok chu abang ta thawa uslama ho tumpo guard ta chuan lo dangin chu dan thar chu man ngala ni wang chuan ani le midang manskin lammi ta chu parmit nei lo zong chu zinan phal ta lo chuti mek lai chuan ram hnuai lama po alphaba le ral tlan ramsa te po ron kalin usram chua san chu an lo tuma antana him to lo thu te an soi mek lai chuan dol siber po ron langin alphaba en kol seilian tu ania ani chuan us chu ramsa te ta na a him to lo tak zat thu te chu leiver hnuaya ram om chu antana himna om chuna ni thu te soin alphaba chuan chu ram chu amu manglama thlale ram ruak ang maya mu wang chuan kal lo tura tin ma se ramsa te chuan thantur dang an nei to lo thuan soi mek lai chuan zong thlok thei te pon arukin anin biak na te chu an lo ngai thla alphaba chuan usram chan him tura pen chuak zok tura shilin ma se kawat li lion chu ron langin alphaba chu zong thanei tira siam tu ani thu te aron soi chuak alphaba pon a thil ti chu pomma se wizard tina abum thu a soi chuan ramsa ta chuan ring zo to lovin an kalbo sana tin bok po ron langin ne satan chuan thokle ma se ama angkhan thila om thei to lo an pani inkar po chu in hlat tial tialin bokin chanchin buwa glinda le fiero te anin nei tur thuwa mu chuan a chuak chumi nu chuan alphaba po anaw mutura ron kalin ma se pa thinia alphaba aron lan velo wang chuan alaka thinrim hlein alphaba thung chuan a hrina wanga apaina a huwa thin thu te soin alphaba chuan anaw chu ramsa te chu puitura ngenin nisa thung po chuan ani po chu puitur le mipa ngai anga ke kalte chak ve thu te a soi chuan ti dan tura hriat lo thu a soi mek lai chuan magic bu chu ronin hongin alphaba chuan spell chu a soi chuak ta nesa phekhok chu ron engin avoi khatnan a wheelchair chu a chua san ve ta chutia unaw nu ta na thil tha ti ve thei ta chu alphaba po lom hlein chuta bok ron lu chuan a thil mu chu makati kher mei nesa chuan a u chu hlau lo tur re tuna chuan a hmaya an pahni po an hlimdun to tur thu te a soi lai chuan ani chu mamo lo thu le glinda zok a hmangai thu te a han soi anin nei hma ngeya a hmangai thu shil man chu a du thu te soin nesa po a wheelchair a aron tla chuta boka nei theinan magic spell chu a han chiar chuak ve tangot alphaba chuan dan tumma se a chiar lui chuta bok chu do tu cham dik lo wang chuan ron boi tanin alphaba pon anaw chu pon lama chuan a chhuat tir si ti chuan alphaba chuan magic spell chu ani in ang taka ti zo nu chuan a ron chuaka alphaba chuan khopui lama akal tur thule mi zong zong ma wizard ni na dik taka soi chu tur thu soi chuan anaw zok chuan fiero adu awanga kal zok turani thu soin ani chu ompui zok turin ti ma se alphaba chuan ata neng thilpo ti se tok zawa a hriat lo wang chuan akal lui ta thawa chuta kongkhar lampang atang chuan bok chu kongkhar ron chudar choi choi in ron chuak alphaba chuan ani chu mangai na nei thei to lo turin thirmilema chuan lo chan tirania chumi wang chuan bok chu a thin rim hle nesa va en chuan a unaw nu thiam lo ani thu chu shilin manmo takin thinrim tak chung chuan a kalta chuti mek lai chuan emerald city a chuan nipui zong zong mei chu glinda le fiero in nei na hmang turin an ron kal khoma chuti lai tak chuan glinda po atuk verke awa mu chuan alphaba ron kalani ti hrathiamin inchungan luta glinda chuan ngai to ema wang chuan a han ko glinda chuan wizard ne na inrem na siampui tura tin chu alphaba thung chuan a du ho lo anin hial hrep nu chuan akalta wizard library a chuan lutin glinda po aron lang wizard po ron langin a hnena chuan ani na dik tak le mipuite abum dan chu alphaba chuan puang chhuak vek turin ati wizard thung chuan engang pon in puang ma se an oi to lo tur thu te soi chuakin glinda thung chuan in rem na kong chu zongzok tura tiin magical room a chuan a hruai luta alphaba hnena chuan thil ni dan turte anom tur zia thu te soi chuakin chuta wizard chuan ama alo bum to na room a khan a hruai lut chuta alphaba in wizard lim a han mu chuan a thil tuma khan har chuak le hlokin ma se ani chu an tho pui du ani chuan ramsa zongzong te a chu zalen vek angai tur thu te asoya wizard pon hun tha nga in zong thlok thei te chu azalen tirta alphaba pon an chunga athil ti wang khan ngai dam dilin zong ho te po an thlok chuaka
Ti chuan in neina hmang tura Glinda le Wizard an kal hnu chuan zawng pakhatin Wizard ti na dik tak chu ron soi chuakin room pakhata ramsatam takan khungkhom na hmuna chuan a hruai chuta an professor pawh kha va hmuin tu ma an lo tong thei to lo chuti mek lai chuan room le lama chuan in neina an lo hmang mek chuta Wizard chuan Elphaba hne na chuan ramsa then khat chu rin an thei lo thu te ron soin Elphaba thung chuan ani chu rin tlak lo berani thu te soin ramsa te chu a chhuah zalen ta chuta Wizard lampang chu ron pan sup supin in neina hall chunga ta chuan an tlan lut ta chuti Emerald khopuyan boy noi lai chuan Madam Marable chuan Elphaba atanga beina an to thu te puang non lein Elphaba sul zia soi mek lai chuan ransa ta chuan kek lama an ron nor thlupop mai Wizard po rang taka in sa seng tumin atlan chia ma se Elphaba chuan dangman hlovin Fiero le sipai dangte an ron thleng zui sipai te chu Elphaba beina tur tuila tura tirin Fiero chuan Wizard chu akal tira tin mun phia thlok thei chu Elphaba hne na chuan pelet le ngalin Wizard chu silaya tin pa chung chuan bomrang chunga chuan a khungta Elphaba le Fiero te po lungchim taka anin melmek lai chuan Glinda ron langin thilom dan soifi turina ti chuta Fiero chuan Elphaba ne na an tlan bo tur thu chu soin Glinda chuna thian thaber le amanga iber kal bo tur chu ui hle ma se anin hmanga imio wang chuan a chel ding theilo Miss Mirabel le sipai te po tui bucket nen chuan ron thlengin Elphaba bum thei dan kong chun ngai to ta Glinda chuan nesa din hmuna hlom thu puang dar tura tin ma se Miss Mirabel chuan puang dar mai lova atak ngei thlentir chu tumin Glinda po ril runa tak chung chuan anin nei trep na hmun chu afanga Fiero le Elphaba te po atom himna buka khan kalin anin hmangai na pon chu theina hunan nei chu hlim hlein hun hlimom takten manzo hnu chuan Fiero chuan an kul pakhata an pahnian chen dun thei thu te soin ma se Madam Mirabel chuan a magic mangin ram chunga cyclone na tak atle tira mi zong in chunga anin khung vek lai chuan nesa elo chu pona chuakin chu Elphaba chuan alo hra thei amu manglama anaw chu cyclone na tak tle laya in pakhatina adel top thu te hra chuakin anaw tran pui tur chuan kalatum tin Fiero chuan a hnuwa anin hmu le ngai tur thu te a soi hnu chuan an chuak ta Fiero pon ram hnuaya chuan zong thlok thei te nen khan anin hmuwa tin atu ka lo thlen chuan in chhia kha ron langin mi cheno pang Dorothy ron lang Glinda chuan a hne na nesa phekhok kha pein rangkachak kong lampang chu pan tur le Wizard tina alo pui tur thu chu a hrila chuti lai tak chuan Elphaba po ron langin chu in chhia chu aron hmu tin anaw chu aboral ta ni ti a hre thei Glinda pona torpui thu lo soi chuan Elphaba chuan cyclone kle top thei lo thu te tin Wizard ne na mei cheno panga kaltir ta kha engwange tia zotin engwanga anaw phekho ka ken tir nge ni thu te zot Glinda pon ani pon thila chu sak ve thawani thu te soi chuan Fiero in ani chu amangai ngai lo thu soi chuan Glinda chuan beng hoi sakin ani puna beng zui vele ngal ti chuan an pahnih chuan an in sual ta chiama ma se doi thiam zok ta na chu Glinda chuan an ne lo hle a thin rim lutuk chuan a tiang chu pai thlain a bo thlu to top chuta guard ta chu ron thleng zuin Elphaba chu an ron man chuta ani chuan an phiruk na hini puyami tin Glinda zot ma se Fiero ron thleng man Elphaba chu lawani chuan Glinda aka tur thu a soi chuan guard ta chuan Elphaba chu choin Fiero chuna ma alo vakal tur le mun himlam pan tur chuna ti Glinda pon Elphaba lukhum chu lo pein ma se eng man soilo Fiero chuan zong ta chu zuya veng him turina cha chuta guard ta chuan Fiero chu ron man zui ngalin Elphaba puya wang chuan na sataka soisa in chung thil zong chu Elphaba na lo hmu chuna thin rim hle chuta a magic mang chuan Fiero ven himna tur chu aspela ma se chu chuan Fiero chu milima chantirin midang te tran puya tum ve pianga thil pakhatik lo om zel chu thinrim hlein wicket wi chanti po chu dikta anga in zong ho chu anaw phekhok le tur chuan aptir ta chumitlai chuan Wizard le Miss Mirabel ta chu in biain Elphaba in anni na alo thlak sak to mi pali ta chu ron langin Wizard chuan anni na nga let le an du ni chuan an mi huat em Elphaba zonga that tur chuan atia ti chuan chung mi pali ta chu Elphaba zong tur chuan chuakin mi pui ta chuan nasa tak hian an lo au phura Elphaba in anni na a thlak sak dan te an lo soi mol chung thil lo hmutu Glinda chuan
a thil ti mek chu thil tha ni le ni lo ama le ma in zot chuta Madam Marable hne na saikon chungchang awazot chu Miss Marable chu na ti ani thu te lo soin alphaba mangai na chu da bo tur le wizard ne na an thil ti ang chu zom ve mei tur chuan shilin chuti lo chu atana poizok tur thu te asoi nu chuan man mo taka chuakin arukin a chuak ve ta tin zong pakhat chuan Dorothy kha manin Glinda pona lo mu chuan zui vatin Fiero Castle lam chu an panta chuta alphaba chuan Dorothy chu anau phekhoka pek ma chu an khualet ngai to lo tur thu chu shilin chuta Glinda ron thleng Glinda chuan alphaba chu misolani lo zia soi turatin ma se Wicked Witch anga chu du to zok thu te asoi lai mek chuan zong thlok thei chu korthem ne na ron thlengin alphaba in chu ta thu han siar chuan Fiero thini ti chu ara thiam ta alphaba chuan ani chu in peka pei to thu chu asoya Glinda thung chuan thilli na dik tak mi pui ma puan chho du zok thu soi chuan alphaba chuan atan kunga har sat thu le Glinda chu mi tha anga an ngai rang thei nan tur le adoi thiam le khabu chu neya chiar zir turin ati ti chuan an pahnih chuan in ngai dam tonin ma se an ma ni ti boitum tu te an ron kal tre pawang chuan Glinda chu biruk tirin chuta Dorothy ron kal chuan tui bucket nen chuan alphaba chu ron lein Glinda chuan a thian nu alphaba tui ral lai chu aron mu tin Dorothy po amun phia thlok theine na akal bo nu chuan Glinda chuan a thian nu lukhum chu aron muwa lungche taka atra lai chuan zong thlok thei chuan a hne na alphaba nu botol hring chu aron pe a chuta Glinda chuan wizard ne na chu botol chu muin Glinda in thilom dan te soin wizard po chuan chu botol hring chu ama nge in alphaba nu hne na apek thule a in tir thu chu a rechuak ta ti chuan wizard chuan alphaba chu ama fanu nge ani ti chu rechuakin Glinda chuan alphaba chu miro pui takani thu te soin ma se apa wizard chu chuwa sana mihring ta khovela let le turina tia ti chuan Glinda ne na anin biak zo nu chuan Madam Marable nen wizard chuak tur chu rammi pui zong te chuan an thla liam Miss Marable in ani na chana hlo ema wang chuan Glinda ne na chuan ngai dam te dilin ma se Glinda chuan ngai dam theilovin zong sipai te chu alak bo tira chumi nu chuan khopui chuan alphaba thi na chu lomin Glinda pon rama roi tu tharani thu te asoi mi pui zinga tang chuan ani chu alphaba nen thian tha ani thina mi tia zo na chu Glinda chuan classmate an ni thin thu zong in a changa tin ramsa te po khopuya chuan ron let lein lim taka an chen ho vek tur thu chu an puanga chuti mek lai chuan Fiero po ani na thar nen ron langin chuat noi kong kharan hong chu alphaba lo om athi na kha alo siam chop lo niin Fiero pon ani na thlak saka wanga a him pha thu te asoi nu chuan tu man an ti boi thei to lo na tur ram le lama chuan an kalta tin Glinda po doi thiam tak tak ani ve theinan le khabu chuan ati tur chu shilin atop ta ni